hi bol pui an zi veng thar thlan mual ani a tilaiah hian lai hnam pasal tha kesi lang uya kum somriat pahnih tilawin ziaka thini ni somni pali thlan hi sang ha zawa somkho pathum Mizoram in thlan masaber January ni som pali sang ha zawa somli pasari nam chom ayo in
nam chom ai o in khan boycott na kara huai sem taka vote thak tu ani heta tang hian advisory council lo piangin PL regional council kan lo nei ta ani aram le nam tan athil ti hi laifa te thin lunga adai to lovang phun tu branch oil e bolpui NG ti le hong tu es khipo CEM MADC ti lo in ziaka chuan hei hi thlan mual ani a tila hian thlan engemaw zata om to a thlan mual po a felfai le mai hian thlan an hmangai kalta te an hriat rengna lung mawi tak takin an siam saka thi nu lama hi chuan hei bak hi kan hmangai te tan hian han ti sak thei hi a om to lo khop mai ti chuan thlan mual chhak lama hian Don Bosco High School bolpui NG ti lo in ziak kula ti lai akhian Don Bosco High School bolpui NG ta hian naupang engemaw zat skula Don Bosco school a hian an kala nursery atanga high school thleng an kala a chhakah khian hostel te awm bawka ti chuan heta hostel chhaklam ki medical veng te kha ani a ti hian henglai hi kan han fangpa ani khodung nen hian helaya biakin lo lang hi UPC North East biakin ani a chhakil dewa te hian ki lai khian nim hian an hlia thing le nim hian an hlia deuh nei hi 7-day Adventist biakin a awm le bawka ti chuan hei hi EKK office kha ani hian biak in le in engemaw zat lama pawh hian a lang thei ani hi